Formula 1 hi infiammi zingah sumle pai sen tam ngai na ber pawl ni in a hlawh hle bawk mase football tinen chuan khai khin chi ero ani hlawh a chan chu football hi chu adar zawin apui tham hle a Khawvel infiammi zingah lian ber ni in a khel tu le ngai sang tu po anga ber ani a sumle pai chevel po atam tham hle ani Formula 1 a po sumle pai chevel atam thin hle a infiammi zingah chuan an sang deuh nal ti po in kan soi theyang hetiang ani awang hian drivers po mi som ni che an oma Khawvel infiammi zingah hlawh tamber pawl an ni hlomani ani chuan engza chiang nge poisa an hlawh chhuah thin kan ti chuan he video a hian tun season b ka Formula 1 driver te sumlak lu zat le anlak lu na te kan thlir ho dona ama sa in channel le subscribe lo te khan khongain milo subscribe be ke ula notification bell khametin ola imet le donya Formula 1 driver te hlawh zat number kan soi ma in an poisa hlawh dan sang soifia ma sapot ang o Formula 1 driver te poisa mu na hi kong thumin attention theya ti machanga an hlawh shim salary bonus le sponsor deals emo endorsement te ani salary hi thlatin emo kumtin an ti machanga an hlawh ani a an contract angin team 10 driver nena direct in an pechina driver tamzok tan chuan an poisa laklu na pui berle lian berani ti chuan bonasa om vele a hei hi chu team 10 an driver te che thadana zira an pek chinani a intan siaka an chakberin emo point an scoring emo driver championship a title an lakin emo an lo pechinani kumsang ni sompani season atang khan lotus team te chuan he bonus hi antiswal kantidon nge fu po kasithiam cha lo ngai dani lo sia maidonia an driver kimi raikkonen nena point khat a score apiangin dollar sing rupek zia anin tiama anu kumni chhongin points zathum somkwa chuang a score mana do san podiuma voisom pathum lon kayin voini chakber ni na a hawani anlo intiam to ang nge yen lotus team hian kimi raikkonen nena chuan dollar maktadwai somni pathum chuang dai anpek angai ta a lotus hian antlak chiat pha che phianani hetiang hian bonus hi driver te salary a yen asang dai ve thei thawa ma se thil thleng zen ero anilamani ti chuan sum an lak lu na nunung ber chu sponsorship emo endorsement atangin ani a he hi chu salaries le bonus nen a in ang lo hle a achan chu team 10 an driver nena an pek anilawa driver 10 an mani sponsor tu company emo brand te nena changa an don chinani enti na chatak pakhat chu Lewis Hamilton le clothing brand Tommy Hilfiger te endorsement hi ani a Hamilton hian Tommy Hilfiger te product in bel chinin anni in poisa an peve thungani bonus ang thau khan sponsorship emo endorsement hi Formula 1 driver tamzok te poisa laklu na lian thamlem lawani a driver lar le hlotling chen khatetan ero chuan tam tham tak po an la lu thei chinani entirnan Nicholas Latifi le Lewis Hamilton 10 sponsor achanga poisa an laklu tur zat in thaudan tur ishathiam ngal mayang an poisa laklu dan vel soifia du tok photang o kan sha chak ber engza cha nge an hlo ti lama kal to angle team na nung lama changin bul kan chan ngalang has team driver pani Nikita Mazepin le Mick Schumacher te hi has team in hlo in ang cha an pe a dollar maktadwai khat ve ve ani kan poisa chuan cheng maktadwai somsari pali vel ti na ani a atlem lo hle adota Williams team driver pani George Russell le Nicholas Latifi te po hian dollar maktadwai khat ve ve an team achangin an dongani team lai hol Alfa Romeo te hian an driver pakhat zok Antonio Giovinazzi hi dollar maktadwai khat thawan pe a masi a teammate Kimi Raikkonen hi chuan dollar maktadwai som hlo thung alet som dayani kan soi to ang khan driver experience nga hlotling le lar to sa in omzia anei thui hle ti amu theyani kan soi le tur hi Alpha Tauri team te anni a voi khat chakber le podiuma voi thum lo lon ve to Pierre Gasly hian kum khat chungin dollar maktadwai nga a hlo layen mithar Formula 1 a zwang lutlim a teammate Yuki Tsunoda hian Formula 1 driver hlo tlem ber ni turin dollar noi nga a hlo thungani kan poisa chuan cheng maktadwai somthum pasari chuangal ni thau atlem viau mo ilauti palange
aduta chuan Alpine team driver te pahnih te an om ve le a heti tang hi chuan an hlawh anep lo chho khop mai driver pakhat zawk Esteban Ocon hian Gasly ang tho khan dollar makta dwai nga a hlawh a masi a teammate world champion voi ni lo ni to Fernando Alonso hi chuan dollar makta dwai som ni a hlawh hem mai em ana cheng vaibil che som pali chuang ani a Formula 1 a hlawh tamber pathum na ani phahial ani I experience nei chatman atau big fia hle mai aduta chuan Formula 1 team thar hlak Aston Martin driver Lance Stroll le Sebastian Vettel te an om le a Alpine team ang khan Sebastian Vettel hi hlawh tamzok tura ilo ring ani chuan iring dik che e Vettel hian dollar makta dwai som panga a hlawh a heti lai hian Lance Stroll hian dollar makta dwai som a hlawh ve thungani rin lo takin team lian pahnih McLaren le Ferrari te hian team thar Aston Martin ain driver hlawh a poisa an seng klem zoka Ferrari driver du om le katran ber lakluh hian dollar makta dwai som pahnih a hlawh a kan poisa chuan cheng vaibel che somriat pakwa chuang ani a teammate Carlos Sainz hian dollar makta dwai som a hlawh ve thungani McLaren team lama tundin huna driver chazok ni chiang tak Lando Norris hian dollar makta dwai nga chau a hlawh lain a teammate Daniel Ricciardo hian dollar makta dwai som panga a hlawh thungani top 2 team pahnih Red Bull le Mercedes drivers te hlawh hi asang fa hle a Red Bull driver Sergio Perez hian hlawh pa ngai tak dollar makta dwai riat a hlawh lain driver championship a mashwai mek tu a teammate Max Verstappen hian dollar makta dwai somni panga zeta hlawh thung kan poisa chuan cheng tluk le ding on som periat chuang dai ani hem mai driver hlawh tam pahnih na ani hial renga tin Netherlands infiammi zingah hlawh tam ber ani bokani Red Bull ang tho hian champion lai Mercedes po in hlawh an pe a Valtteri Bottas hian rin ayatlem dollar makta dwai som a hlawh lain World champion nilai Lewis Hamilton hian F1 driver zinga hlawh tam ni turin dollar makta dwai som thum a hlawh ani kan poisa chuan cheng tluk le ding on somni pahnih chuang dai ani hem mai em ana Formula 1 huang chunga kum khat chungin tunge driver hlawh tam ber ni to isha tu chuan kumsang ni som pariat khan Sebastian Vettel hian dollar makta dwai som nga zet mai Ferrari team achang a hlawh to a Hei tuna Google how to pa ber CEO Sundar Pichai hlawh ayen alet somni panga zetin atamani khang te kha Formula 1 driver ti hlawh zat number chu ani a tlangpui thu a average chuan driver ti hlawh hi dollar makta dwai Khawvel ti na ani engwangin nge an hlawh tam em Khawvel company lian how to CEO 10 tinge Formula 1 driver ti hlawh zat an phak lo em kan ti chuan a chan na kong thumin a soi theya chung te chu thiamna skill hlutna economic value le risk te ani thiamna skill chungchang hi soima saberang o kansha theu angin Formula 1 a hian driver somni chi an oma kungdanga soi chuan hengmi te hi Khawvel driver thaber somni ti po in kan soi theyang heng driver te hi hlotlin le chakdu na a tuihal Formula 1 team te tan an hlu em a anma ni kaltlangin Formula 1 team 10 ne na hladau cham an tumani hetiang hi ani awangin driver thiamna skill apoimo ta em a tunai kumsari chunga Mercedes team te hlotlin nan Lewis Hamilton poimo zia achang hian driver thiamna skill hlutur zia po kan shathia mai ome nima sela thiamna skill hi driver te kumtin dollar makta dwai tam tak an pek na chan lian ber ero ani lem lawani a chan lian ber chu driver te hlutna economic value ani zokani Formula 1 hi ani na taka chuan driver a in ngatlata driver te hi superstar celebrities ani a until lo chuan F1 hian hetiang din mun hi a thleng theilawani heng international superstar driver te hian thlir tu mi makta dwai tam tak an hip khoma chumi omzia chu thil leitu tur buyer makta dwai tam tak ti natluk ani hei wang hian F1 team te tan chuan driver te hlutna economic value hi apoimo ta em a driver te po an phu ang nge yen lo po an pe thareng ani nial ro lovin hei hi heng driver Lewis Hamilton Verstappen le Alonso te hlo an pek tam em na chanani a international superstar an team tan poisa tam tak lalut tu an ni tlatani ma si hei hi thil pakhat ve mai alani tho
F1 team te hian an driver te hi dollar makta duai tel an pek theina chan chu team te hian kum khat chungin sponsor atangin dollar makta duai zatel an lalu china in tlan siak na te naw danga driver te nen khai khin chuan an in hlawh tam hle a achan chu lir thei in tlan siak na dang te hian F1 angin sponsor atangin poisa tam tak an hmu vela uwangani kan soitak pathi baka F1 driver te hlawh tam na chan dang pakhat la om chu race hi ani a driver te hian an nun na an thap tak mewani Formula 1 hi tun malam ngai to chuan him safe tak ni to ma sela phadwal lovin mishing nun na atan hlau em a thimai theidin huna an ding rengani Romain Grosjean chunga thil thlengka entir na pakhat ve mai ani a driver te hian in tan siak na qualifying le practice ate an nun na an thaba wangin an hlo po asang lo theilawani race asan ema bang hian a hlutna economic value po asan pha be thamani ti shetel ila atha ome khangte kha F1 driver te hlo za chu ani a infiamna dang nena khai khin chuan F1 driver te hi Khawvel infiammi hlo tamber polan ni an hlo zat kha atam kan ti nge atlem kan ti jok ingai dan lo soi vela tin Formula 1 team le I driver chan ber po comment lama ilo soi ve donya video kan hludana zirin Formula 1 team te poisa lakluh zat le poisa chevel chungchang ti le kan tum donya shipui laka lo him zelang che